thon thu kan ngai thlak main thuma toite han nei ve lokila thon thu hi midang te lo ngai thlak tura han chiar chu hi thil har sa takalo nia ka thulam dik lo le thluk dik lo a om fo mai thin ti ke po hian ka in hria ma se han tan tak tak hi chuan kan ril ruwa om rang po hi alo har sa thin khop mai kan han ti chho ve zelanga kalaron ti dik chho ve zel tura nga yang tin like mol mai kha o a hran pa share har thin wangin in like le comment hlut tak kha in lo share ve theina ani ti hria in milo tlo ngai sak ram turin ka ngen nga la cheu lalnun kim kimi ziak tu sang i khol hring lung lian bung khatna ka thian he ka chanchin hi ilo chiar ve ani chuan hlongna pakhat tal nein khongain mangai na hi infiam nan lo mang ve lu su a chan chu mangai na infiam na na mang tu nun chu ke yang hian na taka vuak let ani thin sia ke rol adlaya ngai zong nei tam du awanga mel thadeu le pa deu chu kan lo koblor mai lai kha ka ngai to hian khati lai khan kan lo wa han mol tak em thian ten an kop awanga kop ve mai te huis hello wa han atlak ber mai tak em kaming chu lalnun kim kimi ania ke rol kum som paruk mi ni in pol som pani ka zirmek kapa in company lian vaklo a en kola kanuero bazara thom nodor nei thung fanu nei chun kania ma se kapa ero in fapa ti ngatin min ko thin thung ka che dan ngu lem lo wang te po hi ani ma na zingka ra chuan karum bang aron rele dut to nu alama men po ming lem lo chuan katia ama to lo daria tri to aron tivin lar thung engmo khonge ka lam set ve te kha ti in rang lutukin ka thuchuak ka put na pula to kan chu ka envat avom chele to anyang shero sana ka le to don lo chenia aron ti chuan ka khisuk kha kanu ni na dik tak chu ni ka khuma tang chuan man pho takin ka thawa kanu soyang nge chuan ka sana chu chuata alo dar le nuai to kanu hian sanate chi kumbula da mai thai alam set na angkha som chuang min lei to tuna karum chuata ke nuai po hi karma sa loka min lei kha ania kamu manga rebeng cheng tak ri thin chu ka ne ema wangin churi ti top nan chuan meng mang lovin ka khumbula do kan chu dapin ka thil man masak bar chu ka vom vak thin chuan ri chu atopa mu mangpo ol samte in achun zom thin he ma se alo thakhop mai kamu manga rebeng cheng kha heng sana ri lekhi alo ni thin sia ka in bual zo vele form ha in hnuai lama ka chuka nu ka kal ti pa in ka chuak ngal cho e po thin ro ti in min ro naw zui school country na ka in no por mayang ban vei zeu chung chuan ka tia kan ko ta chuan ka thian traber feli alo ding ran to I fan re lulu ka tum chi a hui ner nang hian alo tia nia tho ka hi le pe ka lom mole ka ti zom zat kalang e chuan thil thil tu chi ka ne nia ti in akal ngala ke chuan hrecha zetin englam ka lo tivat kha nikia khai shem shia I number min dila chuan I pe mo o a haulu tu khatiang kha chu nun ti fam kim tu lo re lo te ni puyanga chuan I then le mayanga chu lawa a chelo re ka ti nia a ti chuan fa han ho thin tak chu lawa ngai zong nei vak hi ka du lo sin ka lo ti thunga nang hi a tun lai da na lo high school ka lai pon an nei far to nia ti in an wi zuya school kan thleng der fel kan thleng chuan ka ti ban chara kan tlai le to kan ti rual thot ni e lu ban to yan min panis le ngei do ne chuan gate po alo in kal ngei to gate hon hun nga kin kan ding wanga nang ni le bok mo koi ve nga ngei nom kan sarin rum taka min mel pa chuan aron tia sar Bethlehem veng thlanga ngoi lam bi ran chung chuan ka ti zoi sep luya thir chi in ron zong ko em ni atianga min ko pa chuan aron tia ni big lo ve sar ama po mel ngam chuang lo chuan ka ti vele ani enga ti ngein tlai zia ati vin lara ke chuan englo wania ka ti dek chu ama aya win main
Englo chu enge alo tilea englo ka tile ringot voin chu lancha bathroom in ti fayang ludru tin akal nal nilo tiang in sem nei chu affair lo thri ngot mai nilengin omdom lo zeta ni manral chu anom dana dang dai bik riau chuan bathroom ti fai lek phei ka chu in ka thlen chuan ka khuma ka let ngal to ka phone ka en chuan whatsapp message pathum malo oma pani chu ka bial pa mai ka hne na tangin ania pakhat ero number to hello in bang to em ti hi alo nia tunge o ka ti let ve wat niki aron ti chuan ka nui sak ani chu ka vatia kanin bol lo kanga kalo beleang che anu rei lo te a chuan ka phone chu aron rilea in bol faya start te biak chu confia ol bi kania keima chuan kanui suka atoi zong in soi mai la nikia chu aron leng fowa ma se hun ol no kha nan ba ka mangai lo keima hian ani khan mong pakhat ma anei lo tila ka soi sual lo berin ka ring ni tin zan tin min ron bia ma se ka pei chang ba kin ka reply ngai lo thung ni khat chu ka phone aron ria hello ka ti rualin mate ka mun ngai na deuna khan ko ma local lok ta che aron tia ke chuan ka van man mel lo not siam te ka lo tuma tin chuan lam ka siama darkar chen ve ba ka ni lawang alaron ti shram hey ham nial ngai na po om si lo ole ka ti ta ringota nikian ka mun ngai na berati hi ama ne na kanin ton na mun ania chu mun lam chu ka pan ta wathian khar khar pa hian ka vatia ani chu aron hoi pheivat ilo thleng thei mo dam dap hian alo tia ke ero in azo na po chang lovin enge min mu du chan ka lo ti vevat he mun di la shia em tin ral hatak lam chu a hoya shia tin abula ka vading he mun a hian felinen khan in lo thua chuan ka thian tenen kan lo kala kanin fiam na lama ka kal na tur en mi alova in chulai ka ron bo thuk top chekha anui saka ka shialom tin kalu chu kalo bung ngata kati lai khan van tir ko aron thlok thlai mo kati manasin a over lu tuk chu ka mel ngek ringot nik isoi du chi nge kati vata lelam hoi lokte tin min ko hera tuma kalo tang ve tlat thung chuta vat ati le ta ka chuan avan nin om tak ka hoi thi nal deuh chu ka ngonga min ron ortira hetiang makti devin thi chu ka khoya ni aloket kha idu lo mai thei ma se ka ngai tu an salutu thilin pek ber khera a black chu iti mai thei ma se kha black ball ang khan nang bo hoi sen takin nomla ka duani ati chuan ama en ha in tingi hoi sen ngai na mate ima huna hun har satak po ila tongang chuti huna chuan bol chu amma a engthil po omse alum char chara atopa aduna mun gola thleng thin chuti ang chi chuan nang po chung har satna I to huna chuan beidong mai lovin he bolang hian I gol I thlen ma lo chuan ilum turani he atlai to sia ka kal phatang ti in kanuya mate kum khat don lai kanin zui to inuna hian sia ka nei thlor vem ni aron ti chuan kanui lai chu aral riai in karing ingotinge ti bak chana ka pe theilo ama karil ru he kala shelawani engni love ati chuan nik kazia shimania idu chuan min then mai ro kakal tile kal ka ruala felite in lama chuan kakal koya feli tin ka awa kim ilo kalilo kalau phone chia I pick up thei silova alo ti vesat ya kati chuan uluk zeta min non enin wow thithari nei lo avan nal aron tia ani mo nei ro kha ti le phel ka ruala ma se kim amana to mel si ati chuan nikia min pe kania ka dulo kalau ti vat mai kanen in lein biaim aron ti chuan ai ka kop ti ria khanik chepana wang vek kha fel ka ho potang zana kalo ko langche ti in ka thauta ole alo ti vevat atu zinga chuan ka phone chu a ringa rangara mut tui lai lain awahan ne om tak em
mate morning aron ti chuan tho phang o zet hian ka ti vein school kal do nem o kalau thlang che angai lo felinen kan ni dona nik in beto ri lawang kan exam hai to si ti le phone da ka ruala school kal tu chuan ka in siam zui ngal felinen kan hnung zela chuan niki chuan min lo zui char chu ni in kim feli chuan atia kalau ti chuan kan hnunga so niki ya atia hoi om lo so tin ka hoi leta lilo kan hnunga min zui char lom abi ru niang alu hian nu pa chuan aron tia aho abi dong don lo ni mel nang ma awang fikani ka then mun to lutuk ma se tiang hian om lui zela achang le atap thul mi tu po mi tui mu hi a sheom ka ti chuan nia ni ka hi chu adang lam tletani hi alo tia dang lam mai te se kan thleng ti le class a lu chu ka ruala ni ka po chu a ho ve le mai e mi sing lu zet hi chu o exam kan zo to boka ka thoveng sot mai felinen chuan kan hu dor kan nga puya enge mo ka ti fel lai chuan ka din na chera tang chuan ka tla ana em zui feli lu tan te ti in ka kova inga tinge ti pa chuan a ron lut khonge ka nu kha ka ke dom pa chuan ka lo ti ka mit tui atling pambok chuan a tur ka ne tia akala ni kha ati chuan ka ke hi ka ti thei trop he avunga ni hi I bilemo a ule mo niang ta hian lo thuro ti le thutna lama chuan min kai pheya reilo te ya nikia aron thleng ngal mate I ke chu na viawem ati chuan makti zet hian ka ena nalove engtin nge hriat ka lo ti hau mai felikron phone a lo soya kha hei eila chuan damdoi hi ka hnoyanga ka lo tuamang tin kabula aron thua niki angai lo ka ti ve theialom ka lo ti thung ani chuan ka kal le ngal mayang feli nakina coffee te lo in ula tro nui sa nga tin akalta a ole min free don te chuan feli chuan lo ti wat lutuk ti pa in akal suita a lalnun fel kabula feli thu chu me shro pa chuan ka tia a lo ti du lek enge ilo han shilman mo a ka ti chuan nya englo he chu ka tiang bial pa kha ka on ve mai he avan na sari tak em thei se thlo bo san wang ania ka du ni enga tinge I hmangai lo ingai zon mi nun na enga tinge in fiam na ni man ti in min zot chu chan na po tun thleng hian kala nei bi lo sin ni tin ka ho min lo ngak sia ka thil khai lai min khai sakin bazara mi tam na la ya kan in nial zia bok ni khat chu kholum lain lukhum lum hi aron khuma makti em in kalo en to imi ta tlange ati chuan tinge kha lukhum khai kum kalo ti dei thung he hairstyle tharani hi ati chuan nong hi hero en meka filma hero kha ani tum mala I yang chuang lo kalo tia ni e mate hero ka chu ni ve ila chuan wana ka thli reng thei chenga a thapia nang alo ti du lekani chu renga tun lai hi icher so riau mai uluk dewa mi en pa chuan ka tia nya ka in tai ta gym te ka kala morning walk ne ri na pa ya ol khop mai alo tia ke chuan niki ka ti ringot alo ti chuan I englo ho photte hei in kan thleng don ka soi tu hrelo chuan ka ti le ngota ole mutui o ti in akal ve mai tun lai niki zia chu dang takani min ron ko ngai lova muddona mutui ti zonga ron thona dik tak chuan engtin nge ka om ka hrelo atel lo chuan mal ngoya in hria na hi ka nei tlat pe ka ni chu zan khat chu ka phone na ri seka hello ka ti ro chuan mate I thai em aron tia enge ni ta in le thok pa chuan ka tia mate ka om da nang hian om ve la chuan sheomi ti om min sia thiam puila ka ti tak zet aron ti chuan ka lau thong deuh engi om zia enga tinge ka lo ti ve vat engma a le loi si hian niki iwa thona savia ta hian ka riru anwam chi alo
ka ngain ka thlel nei ti hril ka chak tak zet ma se he chapo na thin lung wang hian ka hril thei bok si lo kama hun shelo kila chuan kha chapo na thin lung kha ka vum bo na lang engma ani lo stepa ka kala atia ma se athok dana dik mi alo ani chu I ha melu tuka ka ti chuan mate ka ngai che mang tha o nik phone off zui ngal niki mang tha ti du ngai lo kha tin ka phun sepa zan khat po mang tha ka ti ve ngota mang tha ani ti ngai lo mutui ti tur mi thi to chi ale kum khwa kan mu lo tu te chi kan mang tha thin ti in min zil ne ka ni kha zan kwa in kamu hil lo ka phone a kan thalak dun ka ena ka ngai tak zetani na tu ka chuan ka mangai che ti in chuang takin ka soi nge yang chu ti huna chuan amak ti mel tur te alom lu tuk mel tur te nilo ka ngai tu rengot pon anuam ka ti tak zet atuk zinga chuan ma taka thawin ka inbol fai sara in hnoilama coffee savervor in turin ka chuka coffee no lum tha chu ka kut vot tak chuan ka vuana thlasik kho vo lai ani awangin anuam dang dai riawasin kanu chu ruma tangin aron chuak ve chi abok nu coffee idu vem ehe boi idam lo mi phok sha hian amenga dome ti pa in ka room lampan chuan ka kal ni e kanu tan chuan aoi om lo em ani tak maya ka tho ma ta thut hi dar thalang ma a chuan uluk fashanin kai nena lalpa zara ka nei chun tin kamal no nal tak mai chu cream kan noya reife ka insiam nu meu chuan dar thalang ma a meu po keima le keima hi ka in hai ani chu hetiang khopian kalanal ngai lo reng niki ka mangai che tin ka phun sepa dorlam chu ka pan ta ma se tinge ma se tel na mun hring nu na hian ma se ti hi atel lo thei si lo ni le ngin niki a chu aron kal lo ka ho ko ngala ka humia hek lo ril ru nuam lo devin ni le hun chu ka mang ta atu ka chuan aron kal to nge yang tia ngai tu areng chungin kauma ma se kar khat chung zet aron kal to lo ka ngai ani ka ti du da thin em awangin kalaka abei dongin midang anei ta em ni nge min mudu to lo shim ni yang nang mi pa ibiang nu in ka tiang che hian ti se nikia ang tho hian ikal san ve angem nge nia ifuan nget satang ni aliama kar aliama nikia mel reng mu tu ram ta si lo ni khat chu za po don zong lovin an dor lam kapana alo om ya lo mo tin ma se ka be se na nei chun po be don na in athak wat kar khat chung cholova ka kal ngar po in a mel pu tu rom ngai chuang lo ma sanai tiala kalunga leng tial balun thlok thei chuan kamit ala riawa pathum chu lein nikia mun ngai nan ber lam chu ka panta kamar kar pen chu phorin ka du thu san te chu baluna chuan ka ziaka chung chu hei hi ani lalpa nikia kha voi khatal min mu tir le ro min pom to don lo ma se kamangai ve to ti hi silver sim ka du ani chuan ka ti na thin em awangin shemna min peturin hu ka du eng shemna po ka pom vek ti in ka trap homa ni e ama ka chuan nikia nen helai puna hian tuna ka ti ang chia hi kan ti alom ma se tuna chuan ke ma chia ka ni ta si dora thupa la ka lo ngai thak veng lai chuan feli chuan min lo beng har zok anna inge vin taka ka ti chuan iwa in lakul ve kabula thu thlenga ron thupa chuan atia nia kalo ti ringot ka soi thui pe lo nikia hi wa han re em ati chuan fel aron bengai big lo che mi ama en pa chuan ka tia bengai mi alo ati chuan mak ka ti tak zet min mudu to lo po ani mana voitam ka kola an dora ka kala ma se ka mungai lo bang bo deuh hian ka tia chuan eng tin alo ti ve thung fel nikia hi ka mangai ve to ma se ka hre chuak tlai ni ani chuan min mudu to si lo beidong zet hian ka tia im chutiang ani lawang ati chuan ani eng tin ka tifat local ro nikia te dora chuan kalang ti le tho arwala ma se
ka ti chuan local ro ti pa in min pot dinga Nikia te dor lam chu kan thian tun chuan kan pan le ta nak naka wa nei thlak devin Nikia na walo om hlo Jeff idamem Feli chuan atia engein lo ti don hovat ro alo ti thung a mela chuan min mu awangin alung oi lo ti a hriat tak zet Jeff iu hi avare ve Feli chuan nel om thei ang berin Jeff chu abia ma se Jeff ve thunga ro chu a thin lung kan dile moti tur khopin bia ka har an in be fel zo ngang don lova ka hriat awang chuan kalo in rol ta heta hian voi tam tak ka lokal to ma se iu hi ka moto ngai lo reng reng enga tinge voi tam mi lo kalamo tinge ama kha ni lo ka ngai lo nang hi ka u hne na than tur che in voi tam ka hril thin ma se adu ngai lo sin ti pa in min mer kala keipon iu chu ka mangai to sin chu thu sei tur chuan a lom ka lokal hun voi khat chau min pele ro chu min huwa chuan adu le min kal san ma se poiti na ka nei to lowang ke yang chu mangai tla ka ni lo ani zoi sepa ka ti chuan tingi kha thu ka mana khani soilo tu na chuan a tlai to alo ti thunga i tlai to i ti chu enge omzia nikian nu puya nei to mi ti in ka zot vat heti lai hian WhatsApp ti vel ala om lova SMS le call kha ani deuh mai kanin biak na nei chun chu ve khat ni lo phei chuan thil hriat zung zung hi a har ve ani nilo tuna chuan khowela a om ve to lo ani chu wana a om to a thi don thleng po in impinga lamasin a phone call idon hun ber kha ila sia em kata khan oxygen kan pe me ka sin akala hun trap to ti hring ma se I o ka atop nan hriat achak ber chu ani si ka om dan ka hrelo chuata chuan ka thun noka ka om to lutuk chu ka to chuak zo don lo hialin ka hria ka om na mun chu boruak atlem ria wa hriat na ka nei ka tho shrok shroka tuna hian trap tur ni in ka in hria ma se ka mitui farkhat tak yal pu atla thei lo ni chumole je fa chuan lekha them pakhat ka kutaron me bel pain he lekha hi ka uin lo pero ati chea aron tia soitur ka hrelo nui tur nge tra tur in chhum boruak atlem lutuk pon lama boruak atam deuh takin ti ni om takin pon lama chuan ka tlan chuaka ma se ka tho the thei chuang lo enge ka ma a oma enge ka ti don hrelo chuan ka ma zona chuan ka tlan vaka ka har meu chuan chu lekha chu humin ka khuma ka lo thureng to he lekha hi engtiare nge ka in po ka hrelo ka chiar don lo ka in ngai to a to pa chuan ka hongta a mate he lekha I mu huna chuan he khovela hian ka umve to don silo ka thi ani ti I thriat huna trap mi su ani chu ka ti nat phak lo na huna a omta ti in hlim takin inui reng don nia tuna chuan zon reng chengai to lovin wana ka omanga ka mu cha khuna piak che in ka mu reng thei to don chia awan nuam don tak em ka mei che ton to a chuan nang hi ila dang lamber mangai na omzia min hriat tira ma se he mangai na omzia hretur hian pathian hian kum khat le achan ve bak hun min pita si lo ero apui ka ti ngoi ngoi ila hria em kha thi ka pek ni che khan ka thu sei tur kha ka zir lo na sa te asin achan chu ka tel lova om hun ila nei ngei don sia chuti huna chuan tranpui tur che ka om to don lova nangma I gol I thlen angai don si a tro khani khan tisin kan sar ka ni ti ka in chuaka shil chea ibula thlamuang taka omkha ka cha ngoi ngai sin ma se lekha zir I duwa wangin ka thu soi ngai thlaman lova I ho angai sia tin doctorina soidan chuan he cancer hi stage sangber ani to kadamri to don lawani ti min thrilasin mate atam theyang ber ibula hun man kha ka cha ka ma se khemo kan khaya wangin ka chaw zuala ka taksa chaklovin nitin ka chuak thei to silo chu lowa I soyang khan kholum laya lukhum khum rengkha itan mu a hriom sia I hriom ti tur zonga omkha ka du lawani tok phot se ka chaw e mai ka mangai che mate nika lekha ka chiar zo meu chuan ka in sum zo lo ka mit tui chu dan ruan lovin aluang zung zunga enge ti tur ber po ka hrelawani feli le je fa chu man mo takin an ron luta kim itlan lu thuta kan zong salu tukche feli chuan tholop lop pa hian atia fel nikia khan min mangai sin
ma se hun ka siam ngai lova nilo ke mi sual hi thi ve tla ka ni ka met tui chu dan ruala nilo kim chu tiang soi su ati chuan cancer hi ka hoe mai ka mangai nun na chu min lak ta si o cancer nun rong bang to ro tun china lo sang le to su ti in ka trap hom homa ma se a hre tura ka du ero chuan a hre man ta si lo je fa chuan tra in sum tak hian a o a han thian khar khara ka u thlan i mu ve du em a ron ti chuak lol tong ngai na ka hrelo soi tur mai ka hrelo ka lu chu ka bu ngau ringota feli nen chuan nikia thlan om na lam chu kan pan ta a helai hi ani e ka har chuak zok niki lal du ama kum som ni pali thi ni som ni pani thathum sang ni som alo in ziak kal maya theise abula mutha dam ve wang ka wahan chak te lul em ma ten pia lei thu riat hnuaya izal ta mo engtin tur che mo khuang ro sur le tur ni sen ma ten ni tur ka phalmo silo soi tur le chuang ka hrelo ka ngoi wanga engkim hi ka tan chuan atop vek ni berin ka ria thi na hi chu atop hian atop vek ani ber mai sia thlan mol pia lo ka hian kan in oma kanuin a mu ve cha kang cheu local ko ula tia je fan min som chuan soi tur le chuang ka hriat lo awangin aro rel ang chuan ka om ani bere niki he ko veli om ve laya I chen na in chu karon pane amma a leng tura min som na sat zia te kha ila ria em ti in ka pun sapa ni e amma khan adu engma ka ti pui tling ngai lo tuna asot to lo vele ti theya ka om le si hi ka in hongoi ngoi ani ber mai niki ate in kan then chuan doorbell kan han men ritlang tlanga niki anu ni om tak chuan kongka aron hon chuan lo nei ni om tak hian a phudor kim jeff aron ti chuan kapi keima kim kimi ka ni e jeff a hian he ina hian min na shwe ni kalau ti ve pata ka fapa hei I thian hu local sin I thi don thlenga a mingi lam thin kha ka fapa lo lom ta che tin abianga chuan mi tuia luang zoi zoya in nem tur chuang ero kan van om lo te lul em inga in chu no bianga dan rual lu mi tuia far nem tur chuang kan om mal si lo o kan ngai em mai che niki room lama chuan min hroya room kon lut chia chu ka phuzok ka din na atang chuan ka tluk lo nan felin kan hnunga min ron vuana mak ka tilu tuk chu soi mai tur ka hrelo felila chu tiang tho niki room kan lut chia chu a room lu chia mu thei mai tura hian ka thalak lian do alo in tar ani chu heti em hian ani mo ani khan min lo mangaya nilo ke hi kalo han mol tak em mangai tu po ka hrer si lo thu thlenga chuan ka thu noka ka chau deuh po aniang do kan chu ka bo dewa dairy pakhat hi alo om kha chu password manga lokani ai hong theilowang ka u chi ina ria je fa chuan alo tiwat nilo 1294 ka ti chuan engmo makti zet hian a ron tia anu le felipo chuan min lo envat password ani chu ka ti zoi le sapa engtin hei ria ti pa in feli chu a ron thu hnai vat I u number le ka number bel kho mani kha kan phone number a kan du lai pani kan bela noi lam en pa reng chuan ka tia ati kania ti pa in che fa chuan honga a hai rak no chuan le khabu pakhat thi min ron pe a kha ita tur ni hi chiaro aron ti chuan muang cha nga la in ka keu nga la dairy phek tina chuan ka minga chuanga a top lama phei chuan mituin pen tui a chia dal ni om tak hian om fap hloma nikia thina chuan min tina tel tela khwarein a hnem ti te zong la tong velo te tong kam mai ani zota hun rei tak engma ka tingai lova ina keima in ka oma feli ero aron leng zeu thil ka ngai tu vel mai lai chuan kim ti ri ka ria ti in van nam bok chu kala en reng lan kim ibula hun rei tak ka thuto ka ve lo wang mai in thil dangi ngai tu arenga tu tok te felina ti chuan ti pal fel ama po en lem lovin ka tilea kapa thil lamanga ya zarkota min lokal puite inu te po gadil vekto ti pa in min ron nuya ka peilo ka ti chuan nilo voin chui kalang I in ti har pa in tianga ina in khung reng chuan
in khung a zo don ti pa in min kai chuak nok noka rem kan kalania ti le min chu apui a rual ngal zarkot kan thleng chi atia chuan ruwa na satakin na sur buan buana kalna chi ni to lo dora kan chola pon lama mi vei vak le ruwa tla chu ka thlir renga nilo ani theilo nik ti le tlan chu ka ruala home mission school lama chawin chan mari lama achuka ka awa ka thei to pin ka umbok ma se din reng reng atum lo ruala atlatam si ka mit tui le ruwa chu ain pol deuh nuaya tholop hlopin ka zela chan mari kon ka thlen chuan ka muta hau lo mai nik lo chuak ro in bi ruak siak rol po kan ni to lo kha ti in ka pun sepa ni e ni danga chuan nikia hian min bi ruak san ani poin kamang ang deuh nia a hriat chuan man mo takin aron chuak ngal thin ma se tu na ero ka orol to pin ka awa ka mit tui aluang zoi zoya ani ero ron chua atum chuang hau lo niki hetiang in fiam na hi ka du ve lo ania lo chuak mai te ka hriat tok lek chuan ka tia motor ho na rituara tuemo ban thachak set hian min ron phi dora nong hi motorina chil trep chelom film khur ta che mi pa o vin takin aron ti chuan phok devin ka en ringot tipal kan thiam lo ni e feli chuan aron ti vata apoilo ma se film khur to ro u ru asurun sa si ni hlia bi khum lo le ngal i hu vekha idam lo mai ngasin chu pa chu kamel renga a ophoi vel chu niki anen ani nang chia azang wa mai amit meng chu a fia ka ka amit mu adum na lebok asam akir deuh sia ya alian lutuk lo ma se ango ro lebok kalo en chiang man te kanui chuak hoka kim inui felina ti chuan tinge i thian nu hi kanui theilo mi ni e amakani nikia thi nuwa voi khatma hi kalanui le chin ngai lo nui dan po ka thiam to lo hiale mo ka ti thin ka ani feli chuan in lama min ho puya ka chaw deuh ni ngei turani kalo ching seka chiang em hian kamu manga nikia chu ka muwa a thian te honen korfol war ha in mei eng ve hi an lo kenga ma se nikia mei chu athim bi lutuka anung chuak zo lo tre pani zok ma niki tinge min kalsan mit tui tlazoi zoi chuan ka pana kim tuna chuan wana tangin ka veng reng to don chelom nui sangin alo ti thung nik tinge i thian te a in i mei hi avan eng lo bik vea akuta a mei de vet a eng chuak zo ve thlot lo ani ti hriat tak chu ka mela a chan chu mo i mit tui wang ani ati chuan kala en reng tho eng tin mo ka ti le ha a kim bin ngai wangin trap vak pak zel to su he ka mai ken hi a eng ve don chawa i mit tuin ati hlum le lek zel sin ati nu chuan nikia chu aral tiala ka mu thei ta hau lo ka har chuak zoka scooty cha bi la in thlan lama ka tlan ta a niki pathian ne na khan dila kimin min ngai em mai voi khat chau abula min kaltir le ram ro ti in dila nang chu i fel em kha a phal mayang ka mit tui chu aluang le zunga o thei chang se hring mi le van in dai dan na hi vuak thia hring mi lama hruai le che ka van chak tak em hring chan chung a sei lo nen i hring chan chung avan toy big em i ko vel dam kum chan ve po idam ve man ta si lo mo nilo ke hi ka trap to tur ni lo kamu manga ka thil mu kha ka ra chuak zoka ka mit tui wang mai hian nikia mei ken chu ka ti min du lo ani nikia than chu muang changin ka kal sana keima le keima ka in ti na thi ka du tok to viau ani ti maila thi na hi zong arun e mani bitam tak chuan wana nuam devin na om to lom alada mate hi kan hlimangai zo te hi anti photrin ma se ke zong kapum velo kapum ngai hek lovang an soiwan ram hi alo om tak ngai ani point chu muna chuan mi zong in ang khat vekin kan omanga pa nu u naw le mangai na mi pakhat tan chawa siam hi a om ve to om silo chu muna chuan ang khat vek kan ni to don miawa wangin niki inu le pa te thu oila an tu soi dik lo a om ngai lo zom kim vek i thei lo ani point i thei chen zo mang che i ti tiro
ma se kanu hian do ta soisin van ram chu rang ka chak tua le na mun ania engkim a om vek leinun reng chu muna kal chuan an odle to ngai lo ti in min rila ma se do tani do chiang lutuk enga tinge chuti khopa mun moi le no ma chuan phone pakhat talpo om ve lo phone hi om ve ni se chuan i o voi khat tal ka hrele anga ka mangai thu hi ka hril ve nge yang che boite ilo homo ipa po lo thleng chi a han intify la chaw kan ei don nia kanu chuan ka thlen rual chuan alo ti vata sawara reito ka in kho nu chuan ka zo ve thei ram in hnoilama chaw ei turin ka chuk thla kanu le pa chu an lo thukur to tipal ka reidawa ka ti chuan reilove boite lo thuro soidu ka ne nia ka pa chuan alo ti ya ke yero in pa ka soima sapotang ka lo ti ve thung enge i soidu chu ati chuan pa kan result po chuak to a chuan kai hian college kal lovin doctor zir ka du ani ni e ka ria in rem ti lawang ma se ka du tat si chuan doctor ka zir chu huna chuan he ko vela kan survey zong zong hi ka thei anga tam en kol ka du ani ka ti chuan boi ngati nge kan sar chu kanu in alo ti thung i mani khan kan thian nu thi sen kan sarin a borala chu chuan min hne emani adam doi tak yal po om lo ania chu wang chuan ke hian en kol ka cha ka ni dot ka soi chiang hle mai ka mangai berani sia boral ta kha that chu a thalu tuk ma se ka pa chuan alo ti ban chara tinge pa i phal ka ring tlatani be se na mit mengin ka pa chu ka ena boi tuna kon company ANJ hi isia tangin tunlai hian kan thang chak em ema ti chuan Mizorama company lian ber notice thlenga mingcher DNJ nen inzom tumin kan bei mek poka aron ti tak daya chuan ani chu van thave pa kalom pui che kalo ti vata ani ero thok la deuh hakin chuan DNJ nei tu pa pusang lian a hi ka thian pa ve em ani boka fa pa neya ani nen chuan ka pa thu soi chu kalo pot chatwat ani nen chuan enge ka tia ini nei don ani sei tur ka hrelo hle mai chuan company po DNJ le ANJ ni to lovin JNJ ani tong anni hi an lianin thilang ti theia kan tan chuan chhuwa phal chian ni lo ni ati chuan ka sa chuak vek ni mai in ka in ria chuan company lian le chak jok i nei theinan i fanu chu man ruwa i mangang ti namo ka o chuak po chu a chang fak fak watang boi kanu chuan alo ti vat nu ni lo ke hi dora an zop nau te lem po ka ni lo atu du in min leya min ti thei ka ni lo bok ka ti leya boite ni e nau te lemi ni ka ti hlei nem he company an call tur hian u le nau i nei sei lova ikuta aw mangai ni chuan i hriat angin he company hi kan chung ku tan chuan thila ho mai mai ani lo kan ei bel berasin kapa chuan dam dap hian atia ma se kaladam ve thei chuang lo ni lo a thei lo bel hriat lo mi pa mo ka thiang lim na hi ka mangai lo hne na ka hla nang mo chuan in fanu hi a hausa piang hne na in sal don ti na mo a avin ka aw ani zok ma ome lanun kim ngoi ro zanina DNJ nei tu te an ron kal don dan moi i hriat kha chuan hei hi hrero ka du lo dana yumani chuan ka pa chu a tho nala ka umani chuan enge ka tho chuak ve ngal bok ka tui tharang che nei lovin i chuakang i thum no hak lai tak ngel po kha ka lei che ani kha ati chuan tum lo devin kan wi chuak hak chuta ka pa ka soi zum theilo ka mit tui aluang zung zunga ka ru ma chuan ka tlan chauta a nilo ke hi ka pa hian toy se motin min hral vel mai mai ani hi ani theilo chuan an poisa du awangin an fanu nei chun nun chu an ti hri om phalamo nu le pa ni tlak lo top an lo vani zok cm ka ngai tu na akal thui ngei mai ka mer hriat lo mi pa ka lo ngai tu ve dana ka mangai ber chi ka neyang ka lo ti thina ma se kala mangai mi alo nein ka thiang hlimna ka hlanang mo nilo jela dam chung tan ai point a hau takin arap thlak dei zok ngeyang
rei lo te nuwa ka nuin ka room kongkhar lo kikin boi an lo thleng der ania lo chuk watang che ati chuan ka thin rim ri tuk hi ka puak ke mai donin ka in hria in hnuai lama chuan peilo zetin ka chuka thut khom na pin nan lama chuan an lo om thap hei mo in panu chu a mel thale mai a chuan boi hei kan fapa zero ma ni hi ti pa in min ron chi baya a fapa lam chu ka hoivat a mel che hran lo a pa em ema tin a mel ti fia kal turin amit mu chu adum nalin khabe mul tle ma nei bok a in cheina chu branded berber ani chu ai ma chuan a moina bel cha turin sana rangka chakrong lok deuh chu abun wang boka boi i room lama lo han in komula in voi khat in mu na te an box sia ka pa ina ti chuan kalom ru angreng khop mai a chan chu ani hi ka nei du lo thu thil na chan sani ka room lama chuan ka hruai chhota a ente thian pa ka ti chuan lo hoi vatin enge ni aron tia a opoi chu azang wa mai ala pa em zui ke hian pasal nei kala du lova chuan ka mel siat mi lo nei phei chu wang chuan khonga in nang chu email a chelem lova ilak bokang ke yang chu min du lovang mut ka du lutuk chuan ka thei em a ka thin chele bok ka soilo tur ka soi ni chu mole ka soi zo vek nuwa ka in chir le ngal ma se om zia a om to lo ke pun nu pui nei hi ka chak bik em hleinem chuan ngai zong ka nei boka aron ti chuan ka nui varvara ka fan lom tak ani hi ngai zong nei lai ani hlau mai ma se aron ti le a ma se inge ka lo ti vat ka nu le pa thu hi ka nil ngai lo ati chuan ka lim mel chu lungai mela a in thlak tariai riai mai chuan min nei yang mo mak ti zetin ka ina o nei yang thi na khop hial po ni se ka pa thu soi ni chuan ka zong vekang ala ti ta deuh huis nang hi mi pa i niem mi pa sa zu i nei mo ti pa in ka va pan haya alo tol nung dora mi pa ka ni enge ati fin hlar mai inu le pa po i nil ngam lawania ka ti chuan nia chuan ka nei ang che ka nu le pa hi ka lei pathian ni ati le chua arwala ka ti ngai na hre lo lutuk chu ka thun noka ka chuk le to lo shim bok kha pa kha mi mol takani a mel tha in a chelo ke aya tha chu tam tak a munge yang chuan anu pui tura po mi pa ve si du thlan na siam ngam lawania nilo ami pani na lai ka lo en sak lawani a khai wai ve tak po ka ring lo zo khialani kaming chu Jerome lang nun pui ania kanau pan lai atang to ka chak em chu ka company en kola ka pa ang ni hi ani chu wang chuan lekha zir pa in business lam buai puin dalia kumriat chuang ka ombok Mizoram karon le nuwa kum khat aliam ve der to chuan ka pa company ka en kol mek poka ka mel chiat lo em awang le ka sum nga awangin mei che tam takin min ngai zong na sa em a ma se tu ma ngai le du tak ka nei ngai lo nom chen nan chawani nom chen nan chaw ka office ho chu ka pa in min ti pui adu awangin an ruma ka valuta nupui ka nei ngai thu le kan company thanlen na tur ani thu min hrila dik tak chuan nupui nei hi kala man molem lo chu lova nupui ka nei ani chuan ka mangai nge ani ka nei yang ti in ka soi ve thin ma se ka pa thu chuak ani miau sia kana upan lai tangin ka pa ti lungoi lo hi khovela ka thil hlo berani achan chu ka tan thei to pin na athok thin miau ani zanria kan ei kham nu chuan ka pa company som thar tur kan pui tur te in lam chu kan pan ta an ni chuan min long lom thiam khop mai an fanu chu anuin a han kova stepa muang fashion hian aron chuk apel chu a chelem lo tin apian anala a moina bel cha tur le tun lai nula dang ang lo takin asam chu adar thleng vel dum hlap hi ani bok arum lama ti tura kan chho chuan ei ka thei ka thin chhelituk ati vel chuan kan nui ati za hle mai keila in ka tum lo puin bialnu ka nei ka tiringot boka ni bialnu angania ma se ka mangai lem lo chuan he nu hian a soidik a thina chia in a kol hle
ani infiam pui vel chu nuam don takani atuk dar khat vela chuan office ka kal ve mana office ka lu rualin ka secretary ka bial nu ni bok jay ni chuan min ron zui lut ngal diar ilovakal har ve nauzet hian a ron tia nia jane kanin kop thei to lovang failen pa chuan kalo ti thung inga tinge a ron ti chuan nupui ka nei don kalo ti maka ka chana chu adu kop lo via wang nilo ani theilo ke hi min mangai kha ti pain min lo fom ngala kanem son deuh dor pa chuan a top du chuang lo a korkil chu tlema phela a hnuten al le moi tak lo lang tok chein apon fen ching fen chu an hlim deuh zau bok min ron fo le pa chuan ka mi pat na chu a ron vuan ngal chata he nu la ka hi chuan in sum zo hi avan har chiang tak em a kor chu ka phel saka a hnute ko la chu ka ne dek dek ka in sum zo lo chu ani der mai ma se kongkhar a ron in hong thuaya nilo khanu kanu pui tur kha ani azak lu tuk chu amai a hup tok keila ka in siam thamol mola room kik na chang hret a che kalo ti chuan tipal ka ala zak ti hriat takin abiang chu a sen no che ka awa han du om reu tak em dear tungia jay ni chuan alo tivat NJ company nei tu te fanwo ni hi kanu pui hwal chu ka ti chuan he i pasal hwal nen hian kovel kan lo chen dun me ka sin itel ve du em jay ni tak hi chu mi hi a haun na le lu tuka chuan min ti za hi athiam em bok du lo ve ka ti pal ka kal mayang ti pa in a chuak le ngala karil ruwa engma aom to lo jay ni chuan min ron fop lia ma se ka ngai tu na ani lo kha chu aom to that lo jay ni muta chuan ka cheng to lo le mai jane amuta ka cheng to lo ka ti chuan inga tingi khanu wang kha em ni aron tia nilove chuak photte kalau tiri ngot thung jane ni ti taw chu a in so chuak ngong ngonga dule ti taw len te ro se